Kai ka channel lo en thin tute zavai chunga lawmthu ka sawi a, tun tum chu Rebecca Lalawmsang leh Lilkiki te fapa thar hmeltha tak mai an neih hnuah damdawiin a inbukna hun te, a fapa thar an lawmna hun program ang ten hmanna te kan lo en ho ang a, kan lawmpui hle a ni tih entir nan tun video hi kan rawn rek a ni. Anni pahnih fapa hmeltha tak mai a nu leh pa pawh an hmeltha a. A nu leh pa an zaithiam bawk a, a zaithiam hle tur leh a bawn hle tur music lamah chuan hla kan ngaih a ni ta a, a fapa hetiang ang tha lutuk mai Pathianin a peh hi kan lawmpui hle a ni. Chutih rual chuanin a pa a chhun chho hle a ni, a lu velah te hian a nu leh pa hmeltha nana chu fate pawn hmeltha a ni. Zemabawk te Thuampui lam te pawh kan tan Falkland lampang te kan tan tha dawn lutuk Doctor Bipui hi Bawngkawn lamah clinic a rawn hawn belh leh dawn a a nghahhlelh awm tawh khawp mai. Chuan tunah hianin hei a pi Bawihte pi te nen a pute office ah kan tlawh leh zuai dawn a ni. A pute hian Bawihte hi a Kal leh a ngai dawn a, vawiin chu kan vak nasa in. Tichuanin Bawihte hi a pi in. Pa te ho hian an pahnih hian an fel em em a, a u hi keimah chauh hmeichhia ka nih vang hian min ngaihsak em em a, an chungah pawh ka lawm thin a ni. Changtupa in surprise dawn ni. Lawm, min lawmpui tura lo kal te zavai chungah lawm thu ka sawi a, ih tun tum phei chu ih hei ka close bik tak tak te ang kha. I ka rawn sawm cheu a, i harsatna leh manganna ka nei pawh a, ka tihbuai ngam vek in nia. Zaninah ka sawm te, ka sawmna te ngai pawimawh an lo tel chak avangin ka lawm a, chuanin zaninah ka nu leh ka pa in lo tel pui thei bawk a. I a pa hi in lo hmu lo nih pawn room lamah aw i naute tlei loh avangin dute te an han inpe leh a, hei zanin chu heti deuh nuai hi kan nia. Chuan hetah han rinhlunah ka fapa a awm bawk a, ani hi nau nei tawh a, a in.